ngai thatu song song te in zawa in chibai le vek ule ole ton chuma chuan khovel om chung zonga scientist ro pui mingdai to ngai lo tur le kan soilan ve ze thin Albert Einstein a mangai na sing non nuam lem lo tak mai chanchin kan ngai thla in kan thler ho le dona in he video hian kan na shiat lo thil tam tak po ain phum ru nge in arin oma chumi wang chuan video te abula changa atop thlengin min lo thler sakin min lo ngai thak sak le theu donia a chanchin kan seitur Albert Einstein hian nopui pasal ne na konga rindan nge tak mai aneya chuta chuan nopui pasal pakhat chau nei tur ti hi thil ni dan phungpa ngai lo tak mai le mi zong zong te hian an du ang zong zong te tura dikna chanwo an nei thote ba ka mangai na cho swal ani lo thote lo ziak to in nopui emo pasal emo thlak thlak chen chung changa chuan hetiang hian ngai dan alo ziak fel diam to nge nge ani ti chuan he khovel om chung zong he chuan khovel mi tina scientist lar tak mai kan thei ngil ngai to lo tur te zinga he paro pui tak Albert Einstein hi alangsar hle ome chuti rwal chuan a hlotlena le aro puina chau hi mitam zok tena kan shat pui po ani mai theya ma se anun chungrel mangai na azin kong te ero keini zinga po hian chelo tam tak chu kan la om nge yang Albert Einstein hi kumsang khazaria sumsari pakwa khan Jewish chung kwa Germany alo piangin anule apate chu fapado tak an ne awang hian an lom em ema khowela engtiang taka ropin nge lo la omdon ti po hi an she om lave de chuan Albert hi ano panlai chuan nau pang zakzum takle chenrol po pol thiam lo tak mi ni in azia azoi em awang hian abula om po hi a ha dam thlak em ema ma se hi tiang mi zia ani chung hian a thinjim ero chuan nau pang te e ti lo hian a hlo om thin hle thunga parnu pakhat Maria Majo Einstein chu nein ani nen po hian uile kel thlon pol ang mai hian anin bakai na sa thin hle maya anom dun hlek to chuan an chung kwa chu an boi noi noi thin ani ber Albert hian anaw chu anin hnial thin rima piang hian kut thole manro chilek zong hian a beile ta thina chuta chuan bol sakhat emo swadur mangte hian vom thinin a chu thina ma se anaw Maria hian a u khoina awang hian hliam lian thamle boipui nga em chu neilem lovin awan nei phian thin thung ani oma ti chuan himi chungchang hi a hnu fia Maria i an komna a soidanin Albert farnu ni tur chuan rorel thatok takle chak tak nei angai thu hi fiam thu pa di oreu hian alo soi chuak to nge nge ani ti chuan kumngami ani lain Albert chu damlo na nasatak hian tlak bokin hunrei tak chong chu khombetin anata a chutiang chuan khoma chuan leng lengin ama chuan in omtli deuh top zelin heta apa kompas pek atang che hian Albert chuan angai to na a sen na sat pha mai ba ka engwangin nge kompas chuan marlam a hoireng ti te chu au hmana chuan ngai to men mel zelin a chan sia chu a chak thin hle maya te chuan apa kompas pek atanga angai to na a man dan hian anon chu a thlak lok kan ti thei ome heiba ka hian elementary school a akalai point class a anzir tir tu tena zona an zo reng reng hian anzir tir tu te zona chang tur chuan hunrei tak ain ngai to thina chuta zona chu ngun taka angai to hnuwa dik ati ber mangin injing tok tak hian anzir tir tu te zona chu a chang thin boka tin Albert te chung kwa hian kartin ninga ni apiang hian anwenga an chung ko thian nai waile tlema din mun har sa deuh da chu anina chahlui an kelpui ze bok thina heta hian medical student nilai maxtal matapo kha tilve thinin ani po hian Albata arwal poi zong zong te aya ngai to na mang thiam le chefel thlip thlep tak mai chu angai venin amit ala thin hle maya tum khat phei chu maxa chuan Albata chu ti ti puin chuta chuan science lamte an soiba ka mathematics te philosophy lamte an soiduna chuta chuan Albert chuan ril rupi em hian ngun takin maxa thu se chu alo ngai thlakar maya te chuan heta tang che hian unan ne piangin science lam hlir soin an ti ti dun ta thin ani te chuan Albert chuan high school hi Catholic school a karin an zertir tu pakhat chuan Laliso Krista an khen be na cross chu Jewish ten e so an thana manrwale an phubalak na anga chuan no pangte chu zerterin chu chuan zirlai no pangdang tile Albert inkara chuan monglian tak mai ani phata a chutian chuan an class a chuan Albert a chau chu Jewish nam alo ni bok nen
azirlai puite thena tang hian ti du da na nasatak chu ator zui pha ta hial maya hei hian thian siam bil zel konga po har satna a thlen bil na sa in arwal puite anga infiam na lama theina ani velo awang ringot po hian deu so na adong ni tin de urang zel maya amai ro chu thiam na lama ma ason zel theina tur hian alba da chuan le khazer chu ateima ema heti hun la ya zerna thatak mai polytechnic school a chuan kalve chu achak thinin chumi hmuna kalve ngei tur po chuan na satakin abi boka amai ro chu helai hmuna zir tur hian tlinglavin public school a chuan azerna chu a chhun zom mai angai le ta a heta hian argalo communal school Switzerland antia chuan kalin heta akalai hian anuna a hmeichhe hmangai ber chu atong ta ani te chuan a hmeichhe ton thar hi Mary Wintilarini in anzir tir tupa Jos Wintilar fano ani ngi a khatia Switzerland a le khazir tura akalai khan anzir tir tupa Jos atin a hian albata chu wa in ngatin heng hun lai hi chuan sumlak lo a thadeu thenan anzir tir tu ten anzir lai te an ina chen pui hlwar hun lai ani a te chuan Jos ale anupui Pauline Wintilar te chuan albata chu anfa angmaya lo inin do tak hian an enkola hetia albata anbula chen nu phe he chuan albata de chung kwa le Jos ate chung kwa chu chung khatang che omin anin pho pha hle nge ani te chuan hun engemaw chen aliam le hnuwa phe chuan albata farnu Maria Mozai Khan Joseph panau pangber pola anti chu pasala nei zuin albata hian Joseph anu ana winti laritan hian pasal thatak mai engineer Michael Besoa anti chu azon musak boka chu mai ba ka Josale Pauline te inkara an fanau pangber kha albata bialno mari khani in ani hi albata a hian kumni in au pazoka heti hunla hian ara teacher training college sa zirmekin primary zirtir to ni tumin abebe mek bok ani chutiang chuan in khata Mary le albata te chengdon ta na na chu anin kara chuan indu na chu lo piang chhauselin anin ngai zongta a anin kar po hi an chungte ve ve hian shat pui thlapin an thlop le boka chutiang chuan a hmangai masaber hi albata thinlunga po atlan ngak aniang aderia Mary a hmangai zari khovel thil dang zong zong aya atana Mary a hlusok thote hi aderia chuan alo thailang vek to a te chuan kan soita kang khan albata hian angai to ana aseng na sa thin emema hetia Mary ne na anum dun chang po hian nula le tlangwal ti anga ti lavin albata chuan abel nu Mary ne na chuan zona un pui maksak tak Mary tan po a chan ngai na omlo zona tam tak te chu azo ta thina chutiang vela wan chuan Mary po chuan albata ne na anin kar chu nuam ti lo na nei pha hialin albata zona maksak tak da chuan ati shom thin hle maya ma se albata ero chuan ol samte hian a hmangai tak za thole a boy ve angai lo tho chuan a zona un tak awanga Mary vuina chu a chang mai zel bok ani heba ka hian albata hi zerna lama tui tak le mi inzir mi tak mai ani awangin a the chin a zerna chu chhunjom zel chu a du dan ani a te chuan kumsang khazaria somkwa paruk October thla khan ahma a atlin na college polytechnic a ngei chuan azerna chhunjom tur hian atling ve thei da shama chutiang chuan hunrei tak alo song to thin le thleng dik tura a bein song te chu chunglamin mal asom sakta anima na te chuan azerlai chhunjom tur chuan aum thina in anzer tir to wintelere chung ko chen in rang chuan ain puchhuak le ta a heti lai hian Mary nen lekha thon hmanga la in be chhunjom ringin anin kar po kha ti boy tu om em lo chuan ama angkhan alakal tluang hle maya ma se azerna ason rol chi a hian albata nuna chuan hmeiche thar chu alo lang ta thlap mai chunu chu mavila maritini in ani hi mari anglo takin hmeiche in ring tok tak mai khosak nuam sa tak le lekha thiam tak abik takin science lama albata ang thawa relo seng na sa tak ve thin alo ni reng maya chu mai ba ka heti hona hian physics zirlai alo ni bok nen physics vela albatan Mary zona aso thin tam tak Mary ina a chan thelo angte po kha malivi tan iro chon zona har sa tak cho ani lem talawa chu mai ni lovin malivai le albata te chon an zirlai le an ngei dan vela wang hian ngai to na tam tak an sen na sat mai pe alama an pani hian anin hnial na sat pha thin hle maya ma se chu chuan albata chu a hip na sa in mavilai chu hria chian ne zo chakna ane tir pha da tlak mai
ti chuan Albert an maliva I a chhai lai hian Marie nena anin kar kha ala top lem lawa amai ro chu a hma ang min Albert a chuan Mary chu lekha athon jing to ngai lo mai ni lovin athon kha ta tial maya a hnu a phei chuan athon ta lo mak ani ome ma se hetia Albert an Mary a biak that do lo lai po hian athom na balde chu Mary suk tor hian ala thon tho zela chung athom na sok tor athon a address in ziak ta chu Albert ko ziak zel ani in a hne na tang hian le ka thon thlum tak tak te kha handom kher lo ma se chu po chu Mary tan chuan thil lo mom tak mai ala ne renga chu mai ba ka Mary po hian Albert a chu a zerna vela a boy rina wangin le ka thon aron thon kha chana po hian zo na po ani lem lawa ma se hun engma chen aliam le hnuwa Albert a chuan Mary chu hmangai ang taka lan reng chu do talavin Mary no Pauline hne na chuan lekha chu a thon taringot maya chuta chuan a zerlaya a boy thin thoti le ril rupek adu zia thote wasoin Marie nena anin kar po kha ti top mai adu thote chu lekha chuan a ziak ta a te chuan hete tang hian a thom no bal suk sak tor po hian Albert a chuan Mary chu a thon tangai lo zuita ani te chuan Albert le mavilai chu in ngai zong chho tan zelin an tuina aloin angbok nen ani mil phen maya anu a phei chuan ani nei zuita hial mai ma se hetia maliva I ani hnu a hian Albert a chuan Mary hne khan lekha thon le in chuta chuan engtik lai mai po a angai to ana a cham reng thole khovela mihlim lo ber ani thote chu awasiak lang boka chuti lai mekin anupui malivai chuan Albert a fapahni na tur chu lo pai mekin ani hi chung ko pa ngai le hausa tak noya seilian ani a chu mai ba ka lekha po hi ano pante ta tang to a thiam tak ni in an pola po hian ati thaber ber ani fo thina tin Royal Classical High School atanga graduate in kansweta kangkhan science sama po hian mi theu no lo tak mai ani boka ma se Albert a chung te hian malivai chu an papatan hian an do lo mai ni lovin Albert an chung te bola malivai thalak a hmu tum po hian a chung de chuan mi zaum tak ani kha tiringotin malivai chan chin chu an soi ni oma hemi awang hian Albert a chuan a chung te kalsan hian malivai bola a cheng chhun somta ani ti chuan Albert a chuan zirtir tu na thokin Switzerland mi le san ina po dan ang taka ani to mai pialama anupui malivai nen chuan hlim takin anam don ta zela anupui hne na chuan engtika ma akal san ngai lo tur thote shil thinin aphak ang tok hian anupui le afati tan chuan pachatak mai ani boka chuti lai mekin anupui malivai po chuan amahuna song to analian tak mai lo nei ve in scientist ro pui takne tum chuan arai lai hian exam te apia ma se vandoi thlak takin atling zo lo tutlat maya hete chang hian scientist ani tum na zong zong te zoda tha in chung khurnu ni tor chuan thutluk na chu asem hitle ta ani te chuan Albert a po chuan na thazok a hmu thein tur hian mundanga te chuan a han om le lop lopa chutiang chuan in ngai le in thlahlel tak chung se hian an no pa chuan an han cheng dun lo le ron rona tum khat phe so malivai hian arai nuwa fa ani hun om ang vela apasal Albert a chu watlo ina basina ma se heta hian an fa chu Albert a chuan a hmulo ani ome heta changa kan hria thei tak chu Albert le malivai khan an fa chu an chan alo ni reng mai te chuan kumsang khazakwa pathuma khan Albert le malivai te chu in nei tha in hetia ani nei ni a hian an chung te bebe la ka tang hian lompuina po an dong lem lawa ma se heta ani nei na tang che hian har san ne neu chuan an no pa chu ron tlak bokin ahma a an hlim thin ang khan an hlim thei to lo ani tabira chu mai ba ka papa pakhat Hans Albert an ti chu nein malivai pa chu tupa ani ta ka wang hian a hlim me ma chuta atupa enkol na atan chuan friends noi khatlai chu a phonu te no pahnian a hian pek ron tuma ma se Albert a chuan poisa chu alo lak sak do ho lo thung hei hi a chan ni langta chu an phanu kha a chungten poisa awanga nei mai anga an ngai pal a hlo wang alo ni ti chuan Albert a chu an hna chuan atluang chhowe tan ta hle maya chu mai ba ka mi te pu in afin awang hian lo mel sha tan to hlamin lekha po chu alazer pa reng boka ti chuan a hnu a phei chuan Swiss Federal Institute of Technology Zurich PhD lai mai chu ani theita a chutiang chuan amha hun po chu a eng viau ni ber kovel ta na thil changkai tak tak te chu mu chhuakin lekhabuwa a thil mu chwa a zena hian ka tiaya kan ti hi a hmang war le maya heta changa thil chiang tak kan hria thei tak chu
Albert a hlotlina phen a hian anupui malivai khan munpui mo tak mai a changti choni ome te chuan Albert Einstein a hian khovel physics a ngaidan thar tam tak pian tirin khovel thil thlerdan na sataka a thlak mai ba ka hemi awang hian a hlotlina chu na satakin aron pungta a ma se chu chuan anu pa inkar chu ati zo pha hle thung te chuan kumsang khachakwa som pahnia khan Albert a chuan hme che thar tong ni in a hming chu Elsa Lowenthal ni in akazen an nge a Elsa hian fanu pahni lo nei tu in pasal ani to a ma se a pasal ne na anin chen hnu a hian anin lama a fatin in hian ron gir in atira chuan Albert a hian Elsa naw akazen tho pola I chu adu deu zoka ma se angai zong ni tora Elsa ile polai te abuk nu hian Elsa zoki athlangta aloni nima sila heti lai mek hian anopi malivai nen khan la in nei rengin malivai po hian apasal rin omlo na le au ire na hi a shebek thunga chutiang chuan hmangain awanga mitel malivai chuan apasal laka adin hmun chu hrethiam phami olavin in chen ai chuan tin in khata chuan anla cheng dun reng ani ome hengba ka hian Albert chuan anupuina azom ngai ngai tur dan khautak asiam sakboka chungchu athom hno chu engtiklai mai pu in a fai reng tur ani ti le ni khata voithum e tur asiam sak ngai ngai tur ti ani a chu mai ni lo engtiklai pu in apindan chu fai taka da reng tur le ado kan ero atol to pa po khoilo tur chuan anupui malivai tan hian dana siam ba ka Albert chuan malivai chu anupui ni tura a yai to sia acheje atang chuan atilang molmol mai thena ma se malivai ero chuan anom dun theinan hian engma se lavin apasal the soi ang chu azom mai ba ka athlop la thin thong ani amai ro chu tum kha chu Albert chuan malivai hina chuan afati awang chawa akyang om aphal sak thole ammangai tilve lo tho chu a shileta a chuta je chuan malivai chu ein som thei to lo ani ma na ngai sakna le hmangai na donglet ve lo malivai chuan tormol top ring chu tumbik talavin engkim tor hwamin apasal Albert chu a then ve tangi nge ani amai ro chu malivai ne na anin chen hnu po hian Albert chu ala hlo tling zwal zela milar sang te ne na anin hmel shet ba ka michal lang tak tak tele nula chelo tak tak nen chuan zan hon hlim om tak tak ta chu an hmang ta chena chutiang chuan anupui ne na anin chen awanga khohar na chu soilo torpo chu ator velo ati theome amai ro chu hetia mitian Albert an ngai san em lai le athil mo chhati awanga khovel bung thar akai puina hi jewis nam ani shim na awanga ringlo le ama bi pol chu anom ve nuk thowa nima sila heng thilawang te hian Albert chuan indom kon chu atum ngai ho lo thung chutiang chuan scientist ro pui tak mai ani na chu a hria chian emawangin nunglama ama lo be tu te chu a hlotlina dal thei tura chuan tu ma angai lo bok ani te chuan malivai ne na anin chena tanga thalina Albert chuan akazen Elsa Lowenthal chu nopuya ani tange nge a ma se Albert chu me chemi ve tak ani wange ni a fashion Elsa e chu a mutai tla zel maya heti lai me khian a fashion Elsa e chuan a fashion secretary na hi lo thokin kumsom hni panni mi ani to nge nge a ma se Albert chuan lo ngei mel thinin a fanun ina chu theingil thak khop hian Elsa e chu hunrem chang man puite atum fo maya chutiang chuan anu aya nopuya ta na adu zok thote shil thinin hunrem chang a hmu piang hian a thlem ta fo maya ma se Elsa e chuan Albert chu apa an in anga za tak chong sia lo hnolin a hnu a phe chuan Rudolf Kaisara Albert chanchen jak thinen chuan ani nei ta dei ani ome heti lai me khian Elsa I po chuan science lama thil engma hi a shevelawa amai ro chu apasal chu engti kongjong ma in a hna chuan pui thelo ma se apasal tan hian arin omtata in chung khurfil fai taka a in kol mai ba ka Albert tan hian e tu hrisel le tui tak tak ta chu lo sem sak thinin apasal Albert chu a hmangai tak za zia a phak ang tok hian alan tir thin boka tin Elsa hian scientist ro pui le lar tak mai Albert Einstein a nopui ani theringot po hi a hlimpui hle bok ani ma se me chengai renga bethlei thelo Albert chuan ama hmangai em to Elsa ipo nopui ani to ma se a personal secretary kumsom hni pathum chau beti new man chu angai zong le tatlat maya ma se ani nen ero he chuan chanchin thui tak soitur anni lo thung ani ome ma se Albert hon hnung ber thleng hian anupui Elsa ikha akianga awom thung ani
ti chuan hei hi Albert Einstein a mangaina chin kongbum bo ve tak mai chanchin kan ngai thak the chu alo ni leta a kumsang kha zakwa somnga panga April ni sompariat akhan Einstein a chu nana khir tak mai abdominal aortic aneurysm rupture awangin kumsom sari parukmi ni in Kovel omchonga mi te thinunga dai to ngai lo tur Albert Einstein a scientist ro pui tak mai chu aboral ta kha ni a Doctor te chuan amizel zukna satawanga anat nakha an po ber ani ome te chuan adam lai khan hlotlina tam tak chang chhawin photoelectric effect a soifian awang khan kumsang kha zakwa somhni pakhata khan physics lama Nobel Prize te alo dong to hial bok ani amai ro chu Einstein anun hian horuk na reu mai nein malivai ne na anfa kha apian hima khan athi ani kha tin afa po upazok ne na anin zomna chu chevekin afa panau bangjok po kha schizophrenia natne in atlak bok ta hel maya chumai baka afa shon ti po kha khombeta nataka andam lo hnuwa an thita vek ani ome te chuan a thi hnuwa khan apindan an en a an la hmu chhualo thil tam tak chok manga a zia te chu hmu chhuwa ani zui ta bok ani